Hemi ni loin hei hian kan kal dawn. Kenbo. Aizale salai chu kawng a va chhe ve. Lungbun chicks hei an thlir tuna kan hma zawna hei kan hmuh building hi Peter Lobo te in ni hi tlai hi. Zahthlak thei ve mi khuah kan tang leh ta. Hetia chin ve hi ka chak a maw. E hei chhuah lung chicks PHC chho lo he lampang te hi grass vek a ni ti hian pangpar lah an nei tha. Umm le tunah hianin hei chhuar lung khua kan lut leh dawn tawh a tunah hianin an kawt chhuah kan awm mek a video khan an lak chhun zawm ang a a chin a ni aw tlang atanga kan kal lungbun video a lang tawh a tunah hian chhuar lung khua kan lut dawn a record tha a chhuar lung khua hi kan hmah deuh lawk hian a awm tawh a. Ka video hmasa ah khan chhuar lungkhua hi eh video video pathum vel chu lang ve tawh a amaherawh chu hetia 125 nena han zin a ih han motor vlog a ni mai aniang chu motor vlog ah hian ka la ti lo a chuvang chuan vawiin ni chu ti hian ka rawn siam ve leh ania video. A thir tanga tawp thleng min lo thlir sak dawn nia. Tichuan vawiin ni hi ni 12 kha la ni char char a ni 12 November 2021 kan hma deuh lawkah khian chhuah lung khua chu a awm tawh a kawng hi tunah hian a tha chin hi kan thleng deuh hlek tawh zawk a ni nichinah lungbun leh chhuah lung khaw inkar phei chu ka hnunga ka hnunga ka phurh hi. A ding kang zawt zawt a ni deuh ber mai a changin a diak a tin a diak lo laiah pawh tiang chak chak hi nia metal loh vek marawh chu hei interesting theih khawp mai kan kan kenbo bike hi a fit a diakah pawh slip aih lo ang chi kha a ni a a khalh a nuam a tin a chak tha bawk a kan bike ah R 15. A number one a pawhna tura ka ngaih te kha hei hemi hi chuan number two in phih chho del del mai a ni tiang khawp chuan Kenbo bike 125 an tih ang ho hi chak tha khawp mai hei hi kan fourth grade bike a ni a vaccine dah chho tur a ni a mah hi amaherawhchu a ni. Saiha lampangah te a kal duh a tin keini hetia han ride a video han siam pah te hi ka ka duh hrim hrim avang hian vawiinah keimah zawk kan kal a ni a tin a ninna bike min hman tir thung a hna kan insem a nih ber mai chu tihian chhuah lung khua chu saw. Kan lut tawh dawn a tichuanin chhuah lung khua ka han luh chiah hian hospital hi P H C awmna hi khawt eh luh chhoh nghal hi a rem em em mai a amaherawh chu a kual zawngin kan tlan ang hospital kan thlen nghal vut kha chuan a dik thei dawn lo a chuvang chuan ih a khaw fang kual thui zawngin tlan kan tum ang a. Chhuar lungkhua viewers in lo awm anih chuanin lo comment ula nakinah ih a lehpek a rawn kal leh hunah te pawh inhmuh dan te pawh kan ngaihtuah ang a viewers chhuar lungkhua viewers te in lo awm anih chuan a hma pawh khan video ka siam ah khan awm nual mai a chhuar lungkhua amaherawhchu khatah kha chuan mobile phone in motor chhung leh sumo chhung atang khan an deuh ber a tin hmana 125 bike tho a chhuah lung kan kal hian ih ka action camera ka keng lo va phone hmangin hnung lam ami in a rawn a rawn cover a kha kha a ni deuh mai a tun tum hi video pangngai tak atia motor vlog ka siam theih chu a ni a heti lai hi hei a in a in thumna vel a ni tawh ta a. He camera angle hi 125 bike nen hian ih a angle hi a dik em tih ka chiang chiah lo a lo dik lo deuh anih pawn min lo hrethiam dawn a ni. Chhuarlung khuaah hian video hmasa lama ka sawi tawh ang khanin PHC awmna a ni a, hemi PHC hian min rawn bial a ni ni aw tlang pawh. Heti lai kan hma zawn chho zawng tlai ang zawng khi hospital ram chu a ni ta a, amaherawhchu chuan an tlan kual zuai ang, an fang pah ang. E hei naupang ho in gari te an lo khal nih hi. Gari kan khalh ve thin lai a va ngaihawm ve. A rawn bye bye che lo. I chhungte in chu khawi lai vel nge? A ka hre na ang one leh two awmna pawh ka hre chuang lo. Mahse haw lamah kan tlawh dawn nia aw. Oi 125 bike leh SMK helmet chu common duh lo ve khawp mai. Tlai hi a khaw chhung a khaw chhung luhna kha a niang chu ka ti mai a. A va ram hnuai ta ve lo ni lo ange mahse hmanah kha chuan vawikhat chu ka kal tawh maw heta tang hian a han pawh a chhung kha heta tanga kal phei zel hian ahh siata siata khua tih te ainak ainak khua te tin chakhang khua. Tih te pawh a pawh phei vek a ni heta tang hian Siata chu ka va thleng phei tawh a hemi chhuah lungkhua atang hian Siata khua hi darkar thum leh chan ve vel a mawni kha leh kan tlan ve Siata khua Ainak hi piah deuh lawk a awm bawk ta Siata khua a peng lut lovin Ainak kha a peng awm ve leh ta Ainak hi ka va thleng phei chiah lo va. Nakinah aina khua te pawh kal na hun remchang awm anih chuanin mi aw tlang pastor bial a la ni a chutiang ah te pawh chuan kalna hun remchang awm tur a ngai ang aina khua hei heti lai hi chhuan lung khaw chhung chu a ni leh ta mai a khi laiah deuh khian kawn a awm ang a kawn atang chuan vei zawngin kan lut chho ang a tichuan hospital kha chu kan thleng thla leh mai dawn a ni. Chhuah lungkhua hi in inzat khua nge kha le ka hre chiah ta lo a ni aw tlang ai chuan a te a tin in te pawh tlem fe a ni ni aw tlang hi tunah hian kan record neih theih chinah chuan ni aw tlang hi in zali sawmnga pakhat a ni a amaherawh chu sak thar te hi kan la chhiar lem lo a tin sak thar te hi a hriat hriat vek hi a har a survey hran pa kan la nei lutuk lo a tuna kan record ah chuan zali sawmnga pakhat a ni a chhuan lung aiin a lian fe a ni helai hian vei lamah hian ka ai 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 ka va sawt nasa ve heti lai a khawi zawk ni aw hetah hian niang ai tian hospital road kha kan han zawng chho chawp dawn ni e hei chhuah lung chicks chicks ve leh khawp mai kha chu enteh hetlai in hi tha si hei hi a nalh reuh tawh rawh tichuan sawlai saw saw local church chhuar lung vaiphi eng nge vaiphi chu vengpui maw a nih chuan chhuar lung vengpui tihna a ni maw chhuar lung hi eh englo mara tawng chuan chho lo an ti ve thung ta a chho lo vaipi tihna chu chhuar lung vengpui tihna a nih ber mai chu. Ti hianin khuti laia khu 125 pakhat lo ding khu khuti laiah khuan chhuk tlang ilang chuan nachina hospital pek chho ka tihna lai khan ta a helaia ah hian marawh chu khilai hian kan tlan chho lo a heti lai field ah hian mahni ah M_T_P football tournament a awm a M_T_P day tah khanin min rawn sawm ve a. Chhuarlung lama kan health department lampang khan ka va inkhel ve hrep tawh a ni tlai hian field pawh an nei nuam a zau tha tichuanin khu khulai kan hma zawn ami khu Chhuarlung P_H_C kan thleng chu ni mai ti hian Chhuarlung P_H_C hi Mizoram pumpuia P_H_C ah chuan record nei tha pawl a ni a faina kawngah te tin ah engah pawh ni mai umm kan thleng leh ta. Umm tikhan neutral leh chiah a e khai dam takin accident lovin kan thleng thei a government of Mizoram P_H_C chho lo. Hei han en ula a fai nawm zia hi maw he lampang te hi grass vek a ni ti hian pangpar lah an nei tha engpawh ni se fang fang phawt ang hawh va in report hmain tlai te hi an sak thar a nia tlai hi an laboratory medicinal garden tlai hi hawh saw lamah sawn. Tichuanin tlai hi male ward chuan a dawt leh chiah number four hi staff room chuan medical officer room tlai hi a ni ta e bye bye kha video in ka la rawn thleng deuh chiah e he lo bye bye teh u in va buai ve kha. Hnai no thawk a ni maw nuam khawp mai hei he lampang te hi main center te account room te an ni a chuan saw lai saw nau neihna tlai saw an kitchen tih zawng kha ni phawt rawh se bye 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 rawh.